lian chiari zai lian chiari hi thang lua lal van hnoi thanga fanu ania van hnoi thanga hi dung tlang lal pasari infin khom in hin sang sari khwa siam veng pakhat lal ania alal na veng po thang lua veng ti ani far kona tanga lut ani lian chiari hi nula hmel tha le pian thol zot mit meng moi tak nula nun tlang tak ni nan soi thin lal fanu hmel tha tak ani na a in du lem lo rual pol nuam ti mi miri thei le har sa jok po musit hau lo ani dung tlang tlangwal nung chang tha le tlom ngai chong fiang anen chuan anin hmel du ta chong fiang ate chung ko chu an re thei dewa wang chuan lian chiari chuan musit a in a khongai sau sawa mi ten an musit na lai hlei chu a hmangai na ti zual tu ani ta zela trum khat chu lian chiari pa lo wa bak mual dung lai taka chuan bung lian pui mai hi a zar thuam loi mai chu bung thlak chu a hupur em awang chuan kan lawa bung pui thlak thei so chu ka holo to pang ati chuak ka hiala lian chiari chuan chong fiang na thok alo muruk fo to awangin apa hena chuan kapa a thlak thei tur tlangwal ka lo mange ati apa chuan arem ti saka lian chiari le chong fiang a chu anin lom dun tangeya lian chiari talawa bung pui zat a thlak do ni chuan an lalpa van hnoi thang meu po a en turin a thok chuak ve namte tlangwal tlom ngai chong fiang a chu phur takin kol hrei batin a lona leilo te bung pui tang zar chu an hol ta tak taka vazar wal chuk bo ang mai hian bung pui zar chu a in dotin atlata zung zung maya chong fiang an thok chuan van hnoi thang mit chu atlung hle ni turani lo sul ho hun ma in a ho santa lian chiari nu le pa da chuan an fanu chu hria thiam puin fasha poni se mak pa tan an ei bik lo thu an chak chhuak ve ta lian chiari chuan atlangwal pa chong fiang a chu palai tir turin an or ve ta ni chong fiang a chuan an chhung ko din mun chu a han thlir in lal fanu em nupuya bengam tur chi an ni lo ti a hra chiang em ma se lian chiari nor na awang chawin amirin ber mangmuai chu a palai tir ta lian chiari pa chuan an fate inkar thu chu hra thiam ro tak chungin man le muala tan po te lua omalovin tu thlo chena man pui aya apom ain huam thu baka ma ni bung zar thak po mana kapom mai talong ti hialina soini ome chu to han hriat chuan mangmuai chuan chong fiang a chu a i chik tatlat maya ani lo zong in thu a vei vir ta hlau zoka apa tena palai hnen thulom om tak an hon tir chung po chong fiang a chu hlim lo rotlata an hriat awangin lian chiari chuan palai tir non tur chuan atili avoi ni na tan mangmuai chu a tok chuak le tangei mai ma se lo ho chuan chong fiang a hnen ka hlau ruk ange in mo kan lalpa chuan fasha lu bok ve mai main heti taka min han lu ngam ta mai chu kalaka hian ngam pa na chan alo mu hani don mo ti mewin ke min lo per kum ta mai si enia fa hian at kan lo so ani kan hmalam hun tur kan thlir thiam lo arangin in sahimnan khoi hi chhuah san ula a tha zokang ti in a soi ta hlawa chong fiang ate u nau chu anin siam nga sok soka a zan in khothen om chingzol kho chuan an ral tan ta ngala chutia ngoi renga an pembo ta dai mai chu lian chiari chuan ngai thiam har hati hle alung len la chu ani tel in azwal tol mai si chong fiang a chu hla in a phua ta mai ani hun alo in herzela van hnoi thanga chuan khuang a choi dona a khothen om te chu a cha hloma chong fiang a po alo tel ve chong fiang ale lian chiari an han in mu chu in sum zo ta hek lo le apa khuang choi don zana chuan an sum huna lian chiari le chong fiang ate in kom lai chu anu in ava phok pal ta ani atu pa chuan
lian cheri pa khuang choi thu ai ma in lian cheri le chong fianga khosak dun dan chanchin chuan ti tia luah ta zawk a indu em chung si a anin nei dei tak si lo dan te an hriat chian chuan chong fianga chuan a palai rin om lo wang ani tih a hre chhuak ta ani lian cheri lungleng chuan an khawtlang lung tauh lot ah chuangin chingzawl khua chu a thlir thin a chu lung tauh lot awmna chu lian cheri lunglen tlang tih ani ta ani